Kan tumah hian Pu Zara Sialhawk ami thusawi kan ngaithla leh dawn a. Hei amah hi dam tha lova kan han chawl vawng vang a, chuan hun tha deuh mai amah a dam tha tawh a, kan han nei chho leh dawn a lawmawm tak zet a ni. Le tikhan han sawi chho la. A hei Puia to chhawng a channel ah hian a thu vei zawng te sawi chhuahna hun remchang tak mai te a ani hian a rawn ti a rawn ti hi a lawmawm ka ti khawp mai a a amah hian hei a nu mawl ve tak tak tur mi ropui bik lo te pawn thu an rawn sawi thin a, an Pathian thu vei zawng te, Pathian ina pawlna te an rawn sawi thin a, ka lo ngaithla thin a, a ngaihnawm ka ti em em a, ah chuvangin hei zakei pawh ah tihian ka vei zawng te sawina hun remchang tak mai a Zoram pum hriat tura Hetia mi han tihsak te hi a lawmawm ka ti em em a ni tih kha ka han sawi hmasa duh a. Raninah pawh hian hei kan ram chungchang thu a han kawm lehna hun pai tawr chhawn a hmang a, Pathianin a kan ram awm dan tur a lo sawi te han sawi chhuahna hun remchang tak mai te ka han nei leh dawn a. A lawmawm ka ti tak zet a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. A bul berah chuan Pathianin Pathianin kan ram hi min hmangaih a, Pathian hriat hnam kan nih avangin a hei helaiah hian Pathianin kan ram kan rama A thil tih a sawi, kan ram inrelbawlna te, kan ram kal dan tur te, thlarau lam ram te a sawi nasa em em a, chu chu hriatthiam loh tam tak kan nei a, hriatthiam vek chen pawh a ni lo va. Chu bakah zawlnei thu hi hlat deuh ami hian hmu a, ni chuan a lo thleng ta a an ti mai a, A, an sawi tawngin zawlnei Isai chuan, Kan tan naupang lo pianga fapa pek hi kan awm ta, a ti mai a. Chuta changa sawi atanga kum 700 laiah a, Lal Isua chu a lo piang chauh a ni a. Chuvangin, eh, a hun tawn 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 hawn zel loh chuan lo sawi lawk vak vak kha a thei lo reng reng a. Ama chu rin thu chuan hei hi a lo thlen hun nu chuan hei hi i dawn i tiin a kan sawi thei chauh a ni a, tutlung ri hun zawl nei thusawi thusawi zawng zawng te pawh kha. Chuvangin kan ramah pawh hian pai tawr chhawna hian a kan ram ruang kan ram awm dan tur a lal lal ho te awm dan tur tiin a lalte hun khatna lalte hun hnihna tih ten a then a a en rawh a ti a khanga kan ram awm dan tur kha a rawn sawi a ni a. Helai hian Pathian ina kan ram a hmangaih em em a, chuvangin helai hian a rawn sawi kan chhiar lawk ang e. Ramhnuai lam ka pan leh ta a, ka chhandamtu chu lui kamah hian khawr takin ka nghak a. Thimchhilh chhelah hian kan ram chungah hian Bible a lo thlawk ta duai duai mai a. E, a chungah chuan kut bawl lian em em mai hi a phar eng pup mai a. Kut zungtang pali a nei a, Zoram kili te u, ka hnuaiah hian tlan ula malsawmna dawng zel rawh u. Ka hnuah hian tlan ula, ka hnuah hian tlan ula malsawmna dawng zel rawh u. E, Ka nu hi han chhui han chhui la, chhim leh hmarah kal la mal ka sawm zel ang ka sawm zel ang a ti a. Kan ram hian a en thup mai a, Bible hnuaiah chuan hriak a sur sung sung mai a, e mi thenkhat te chuan a Bible chauh chu an duh a, e a hnuaia hriak sur hnuaia awm chu an duh lo va, e mipui tam tak chu hriak sur hnuaiah chuan Kan ding thim mum mum bawk a, hriak sur leh Bible chungchang thu ah chuan kan ramah hian ngaihdan a danglam a, pawl hnih kan lo ni ta mai a, hriak leh Bible chu then hran kan tum a, kan ram chu e a hmel lo danglam ta hle mai a tichuan rilṭam leh Tihhalin kan ram chu a rum ta a. Chutih lai tak chuan Bible chunga kutzungtang pali kutzungtang pali kha chanchin tha buli a ni tih a ni tih a lo lang ta a. Lo en reng la a bu a bu chauh duh a, a hriak duh lo te leh a hriak chauh a hriak duh tu te chu i la hmu mai ang tiin ka thinlungah hian khawl thut ang mai hian a lo ri zawt zawt mai a. He mi hnu lai hian chak leh thlang chhim leh hmar a lo tlan lo tlan ang che, tin ma ka sawm zel ang che a ti a. Helai chin hi han sawi ta phawt ila, helaiah hian A, Pathianin chanchin tha buli che tih chhinchhiahna a ni tih ka lo hre ta a tia Bible kha a lo thawk a, Bible thu Bible ka hnuaiah tih chu ka thu hi awi ula mal ka sawm zel ang che u a tihna a ni a. Chu chu Bible chungah chuan kut bawr lian em em mai hi a lo phar eng pup mai a a ti a. Hei hi a politic lam mi ten a bik takin Congress hi khan an rawn la a, a Paitawr chhawnei lanna helai thu hi a rawn sawi a, a kan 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 party symbol chu kut bawr a ni a, a a hnuaiah hriak a sur a, Bible a lo tla tur tur bawk a, a chuvai kan tung hriak tur te hi a ni a, a Pathian a Pathian thu anga kal kan ni, Pathian confirm kan ni tiin he hlai thu hi an rawn an rawn la a, eh Pu Biakzuala campaigner pakhat Paitawr chhuan a inlarna a rawn a sawi thei nasa khawp mai lo kha a sawi zung zung mai a, ah chu chu amaherawh chu helai hetah hian Kut zungtang pali a nei a, a ti ta. Chu chuan chinchha pali te a ni tih chhinchhiahna a ni tih ka lo hre ta a, a ti a. Congress symbol chu kut zungtang panga a ni a. Chuvangin Paitawr chhawnei larna hi duh duha kan pawh kawi a kan tih avang hian thil fel lo leh thil tling loah hian kan ngaih phah a, thlarau lamah hian kohhran lam hian kan kan sawi chhuak ngai lo va, zawlnei thu hi kohhran lam chuan kan ngaihsan vak loh avangin kan sawi lem lo a, kan pai tawn mah ni sela, chu chu helai kha politic miten an lak dik loh dana kha ka han sawi duh a. Tah chuanin. Helai hian a hmasa khan kan sawi hmasak khan zpm sawrkhar tuna Pu Dawma sawrkhar hi a chanchin kan rawn sawi tawh a. Chuvai party hrang mnf chanchin leh Congress chanchin zaninah hian a sawi dana hi a han sawi kha kan duh deuh a. Helaiah hian kan kan chhiar ange. Lal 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 te ho hun hnihna en leh rawh a ti a. Lal ho hun hnihna en leh rawh a ti a. Kan ram laiah hian tlang zum tak mai hi a lo ding luah mai a. A chhip zumah chuan sakei bak nei sakei bak nei lianpui mai hi lawr vun hian a bawk a, a en ngai hi a en vung vung thin a, tin a tlang bul vawng laiah chuan amah ang bawka siamsak kei bak nei te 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 hi a ngir khup mai bawk a, tlangchhipa lian ber nungchang chu an thlir thup mai a, nakinah chuan a lian ber kha a han then vun vun mai a, a ngho atang chuan thil thli ang mai hi a lo uai thla duah duah a, chu chu a te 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 khan an han dawt tuah tuah mai a, a lo rei deuh a, a han then leh a, a te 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 khan a chil thli kha han dawt leh an tum a, mahse ani chuan a lo seh tan ta mai a, a seh a seh a, a lehlam lehlamah chuan a thing per ta pheng phung mai a, tlem te seh vanga tawlh a cheh tlem te a seh vanga tawlh rual ru a han ti a, hlau em em chuan an tawlh rual sawng sang a, chingtlang neitu chuan a seh vang tlem te chu hun reilo te mahni chaw ei leh rawh u a ti a, a thente an thiante ruang chungah chuan tap chungin mahni inah mahni chaw ei turin an hawng ta ngiai ngiai a, a lian ber chu. a nui vun vun mai a, Zorim hian a ngaithla thup mai a, a reh ta vung vung mai a, a ti a. Hei Lalte hun hnihna a a ti a, chu chu mnf i a ramhnuaia an awm lai khan a lalna kha a tawp an nei a, a an ina A ni an tih kha chu tuma hnial theih kha a ni lo reng reng a, dictator a lal an ni a, an thu kha a tawp tawp mai a, aah ramhuai an awm lai kha chuan aah an pawisawi te kha kan hlau em em a, an pawisawi nih kha aah thil hlauhawm tak mai a ni a, aah kan chungah action rawn la ta se A han a pi lehna tur kha kawng dang kha a awm chuang lo reng reng a, chuvangin a ani kha Lalte hun hnihna ah khan an rawn lang a. Chutah chuanin hei khami sakei bak nei a tih kha a Pu Laldenga sakei dak nei lian pui mai tlang chhip zum taka awm a tih kha Pu Laldenga a ni a, a bul thut a Tlang bul thut a, sakei bak nei ve tho awm khawm ho a kha eh khang ho a lian ber a pu deng a nungchang han thlir tu ho a kha eh a ho te ah amah ang bawk a ah thiamna lama pawh ama thiamna pawh han phak ve lehkha thuam thiam rual ho lal ho a ho te zinga a ho tulawk ho kha an ni a khang ho kha ah a naute ho i ti mai ang a thachhang dal ho Ama finna pawh an pha ho a kha. Khang ho khan a a nungchang khan thi reng a tawpah chuan a a sawi ang khanin a seh tan ta a, a lehlam lehlamah a ching per ta pheng phung mai a tih a pha. A a dum pawl kan tih ho a mithiam rual ho khang ho kawl ni malsawma te a khatiang khan hei tunlai phei chuan lehkhabu te an rawn ti chhuak tawh a, mithiam tak tak an hriat ve phak loh a khang ho kha an ni a a hetah Lalnunmawia Vice President te phei kha chu Mizorama lo chhuah hnuah khan damdawiinah khan a thi a tu thah nge pawh kan hre chuang lo a tikhanin a tikhan a thi a ni tawp mai a tun thleng hian tih leh ngaihnawm chuang lo a chutiang chuan nia khalai bawrah kha a kan ramah hian a thimin a hrehawm em em a a kohhran pawhin a buaipui nasa a remna leh muanna tih te a kan duh a a remna zawng ten a kan thi buai nasa kan sinawt hruaitu lam te pawh a chutiang chu kan ni a chuvah hei hi M_N_A ti chanchin sakei symbol a ni a an symbol kha chuvangin Paitawt chhawna hian Symbol hi a rawn chhui zar zar a, chu chu helaiah hian Pu Denga ah chin kha eh ti hian a chanchin a rawn sawi a ni a. Helaiah hian an kal zel tuna an kal zel anmahni ho chanchin ah kan rama an ah an awm dan tur te eh chanchin kha a rawn sawi chho leh ta a ah helaiah hian Sangkha zakua kum sangkha zakua sawmruk pali khan vawikhat chu dar rimawi a lo ri leh Lalpa hakin daiah ka thu a eh in hma i hma lam saw in ram awm dan tur saw eh tiin aw a lo chhuak a ka han en chuan kan ram chuan thil chu kan lo nei a kan phu nuai nuai mai a chhum Atang khian aw lo chhuak a, Zoram i mang an ni a sei dawn e, rei dik in nei ta lo a rawn ti a, kan ram mi chu bua hlawmpui pui hian kan tlan dul dul mai a, chhum a mi khan intlanna kawng khan manganna kawng a zawm zel ang a han ti leh a, en leh rawh a ti a, ka han en leh chuan Nu ngaiin an tap a, kan ram chu thlanmual lianpui a lo ni ta mai, a lo ni ta hian ka hria a, ka tap vak vak mai a, Aw Lalpa, kan ram hi han chei mawi leh rawh, ka ti vak vak a, chutia ka chah lai chuan Zoram en Zoram en rawh u a han ti leh a, kan lo en thup mai a, palianpui mai, palianpui khan arsi ang mai hi a han lek lah chhuak a. In ramah ka tan lang lo lai a awm lo vang, Zoram e chhim hawi la, hmar hawi la, chhak leh thlang hawi rawh a han ti a, kan ram ah uire te, nula leh tlangval mudun te, dawt sawi te, e thamna la leh rukru te an lang tlep uai mai a. Chu mi ka han en chuan Zoram zak chu kan kun fur mai a. Palianpui kha a han au leh a, Vat pararsi a chhuak dawn a ti a. A kut chuan vat pararsi a han lek lang a. Sualna nei ve lo chu kan lo Sualna nei ve lo chu kan en hian an lo ding thup mai a, nu mawi te te leh pa mawi te te hian hla kan lo sa a. A ral mek leh ninawm hi van nuam a lang dawn ta, ka rum thin chu ram thlir in lo lang tur ram mawi tih hla kan sa dup dup mai a. Tawng lovin ni hnih ka awm a, ni thum lai ka tap vak vak mai a awm thin ka hre loin ka lo vak a, ka lo mi tih tih te hi ka hre thin mang lo a. Engti zia nge khawpui rinawm tak chu nawh chu zuara a lo sam tak mai le aw, rorel felna kan nu a nih vei nen i tangka chu ek chhia ah a lo chang ta, uaiin anga i thlumna chu tui nena pawlh dal tui tuia pawlh dal tui tuia Tuiin a pawlh dal zo ta. I miliante chu thamna leh rukru te thian an ni zo ta. I i thu hi ki thu hi khualzau ang mai hian ka thinlungah a lo lut a. He thu hi biakinn tina sawi tur em em in ka hria a, sawi chhuah ka chak thei em em mai a, ka lung a ti leng hle a ni, a ti a. Hei hi Varpat arsi a lo en khan a kan ramah chuan eh nupui ning te pasal ning te ui re te a khatiang kha eh a ruk a nula ngai te tlangval ngai te a lo lang tlep thut mai a a ti a. Chuvangin in ram chuan a hriselna in hla vanga hri tha lo hi in vei pawh vang a ti a, khati a ni a a ti a. Chuvangin eh tunah hian a Pathian thu kan awih lohna avang leh Pathian kan ngaihsak lohna avanga kan natna te leh hri tha lo kan vei nasat zia te hi a Deuteronomia khanin a bungsawm pariatah bungsawmhnih pariatah khan ka thu in awih loh vaih chuan a Aikupta ram khawi hi dam thei lo ang che kha in veng a, in ke maw atangin chhip chhuak thlengin a dam lai reng reng in awm lo vang a, min tih ang khan a thu kan awi lo vang hian kan ram hianin eh tunah hian natna tin reng mai hri a hri chi tin reng mai hi kan vei a ni ber mai a, a thana te a kal tha lo te zun kawng hnai awm tih te a lung tha lo tih te A, a tam em em a, Biti sang te, zun thlum te, a, chutiang chuan an khat luai luai an ver mai a, a chumi chu leh doctor thiam deuh a lo kal an tih chuanin a, a tla rek a tlar put zel mai ringawt mai a ni a, chuvangin Pathian thu kan awi lohna avang leh A hei rorelna fel engti zia nge khawpui rinawm tak chu nawh chu zuara lo chan tak mai le aw, rorel felna khat nu a nih vei nen i tangka chu ek chhia lo chang ta a, a uaiin a ngaithlumna chu tui nena pawlh dal a ni, i milian te chu i milian te lah thamna leh ruhru te thian an ni zo ta a ti a, chuvangin a. Kan ramah thamna ei te, rukru te, uire te, nupui ning te kan tam em em a. Hmanlai chuanin uire te chu che duh an tia sakei hlauh vang ringawt pawh khan an uire ngam lo a. Tunah chuan sakei kan hlau tawh bawk si lo va, Pathian kan hlau bawk si lo va. Chuvangin kan ram in hri tha lo kan vei nasa em em mai si IV tih dam thei loh a cancer te ni sela hri len takin a leng a, a ka thu in awi loh phawt chuan deuh te mi ah khan a Aikupta ram khawi hi dam thei lo ang te kha in vei ang a te ti a, khang khawi hi dam thei lo ang a tih te kha cancer te in engchung leh te ka ti thin a ka ngaihtuah thin a, hri len tak hian a leng a ni mai a cancer te pawh hi kan tam em em tawh mai a. Heng zawng zawng hi Pathian thu kan awi loh rah a ni a, kan ram bawhchhiatna avang kan tuar vek a ni tih hi a Paitawr Chhawna hian hemi kan tawrh tur hi a lo sawi nasa em em a, chungte chu ka han sawi duh a. Chuan helaiah hianin A, chutih lai chuan tlangau hi a lo au ta viah viah mai a, ram lo lang tu chu thlir ru, thlir ru a ti a, kan ram chuan chunglam hi an thlir thup mai a, khawpui ri ang mai hian a ri hluah hluah mai a. Chumi rik zawh veleh chuan kan ram lai takah hian thla tu riakpui mai hi a lo ding chhuak luah mai a. Chhim a hawi a, chhim thla la a, Mar a hawi a, mar thla la a, khawchhak a hawi a, khawchhak leh khawthlang a hawi a, an thla a la zel a, tichuan a reh ta vung vung mai a, a chhia nge a tha nghakin kan awm ta thup mai a, chu chu kan kan la hmu ngei dawn a ni. He thlalak hi a lo chhuah hun chuan nangmah ngei hi tlangau ah leh fatu ah ka hmang leh ang che, lo inring rawh A ti a, chu chu lungleng takin ka thlir a, ka nghak, ka nun hian a nghak reng a ni, a ti a. Hei hi a i helai hian sawi tel hi ka duh a, he thlalak hi eh he thlalak tu lianpui mai lo ding chhuak luah mai a tih hi hei hi Zoramin kan buaipui nasa em em a, helai thu hi Helai thu te hi lehkha phek ah phek khat vek ah tuna ka chiar thin kha an an ziak chhawng teuh mai khawl in ah an chhu chhawng teuh mai a ah chhim leh hmar ah kawngpui ah ah sumo kalna ah ah service ten an theh darh a ah an thawn darh a ah sitawla ah te hotel duh deuh ah te tikhan in an dah a kha kha eh. Chu chu he thlalak hi a darah khan kan fuh ta a ni, a darah khan. In in veng lamah khan an ti ve em? Ti ve tho maw? He thlalak hi a dar thlalak ah khan kan fuh a, kan khua te pawh hian hei card nei lo te a Engmah ni zainhlawhna pawh tel thei lo te kan tam khawp mai a, kan naute a ngei ngei te pawh a duh loh pawl an ni a. Chuvangin hei hi a ka vei em em a, hei hian sawi tel kha ka duh a. I hetah hianin thla tu lianpui mai hi a lo ding chhuak luah mai a, chhim a hawi a, chhim thla la a, hmar a hawi a, hmar thla la a, kawchak a hawi a, kawtlang thla la a. Eh. A la zel a, tichuan a ret a vung vung mai a, chhia nge a tha nghakin kan awm ta thup mai a, chu chu kan la hmu ngei dawn a ni. He thlalak hi lo lo lan leh hun chuan nangmah ngei hi tlangau leh patua ka rawn hmang leh ang che lo inring rawh a ti a, chu chu lungleng takin ka thlir a, ka nun hian a nghak reng a ni. a ti a, ka ti ta a. Hei hi kan ramah Pathian chuan kan ram chu eh thla chu a la zo vek tawh a, hei tunah hian kan ram chin hi ah kan hre chiang lo va, ram te kan inchua ti chin hi ti chin hi tiin eh kan inchua vai ho nen pawh kan inti buai reng a, ah amaherawh chu Pathian chuan kan ram chin tur chu eh thla la tu hian a la vek tawh a ni. Ah hetah hian hnuaiah hian he hunah hian kan ram chuan eh he thlalak hi he thlalak hi a lo lan leh hun chuan nangmah ngei tlangau leh patua ka mang leng che lo inring rawh eh a ti a, chu chu lungleng takin ka thlir a, ka nun hian a ngak reng a ni. He hunah hian kan ram chuan hmel fel tak hmel li a nei tawh ang. Khawthlang diar khim leh khawchak diar khim hnuaiah kan ram a lut dawn ngei a, chu mi chuan kan ram hmel fel diah mai puiin a tal chhuak dawn a ni tih ka nghak reng a ni. Zoram i ke chu Lalpa chungah nghat tlat rawh. Ram neitu chu nung bera pialra neitu chu ya vang u tiin a sawi ta a. He thlalak hi kan ram chu hei retan Mizoram te kan ti a, ah Manipur lamah ah Zohnahthlak awmna chin te kan ti a ti hian ah Mizo lua chin zawng hi kan ram a ni, lungthu lungthu pathum awmna te hi kan ram a ni tiin politician ho ten ah ti hianin eh kan sawi nasa a. A enga pawh chu lo ni sela kha kha he thlalak hi kan thlalatu hian kan ram chin chu eh a la zo vek tawh a tunah hianin eh chu chu khawchhak diar thim leh khawthlang diar thim hnuaiah hian kan ram chu a lut ang a ta tang chuan hmel fel diahin kilin a lo chhuak dawn a ni tiin a sawi ta a chu chu ka rilru a piah dan chuan hei A, tunlaiah chuan a ration card xerox thlalak rawn theih luh tur te an ti a, kan ration card kan va keng ta a, a computer ah a a thiam te hnenah Ah kan va kal a xerox kan va xerox tir a, khawl leh a khawlah khan kan ration card leh a paper engmah lang lo khan han dah lut a, tah chuan kan ration card ang tak chu a rawn khawl a han ti nung ta, a rawn ziak chhuak a rawn tawlh chhuak ta mai ang hian he thlalak pawh hi tunah hian Pathian in khawi chin hi nge a lak kan ram chin a hi kan hre lo va, a reh vung vung ta mai a ti ang hian chu chu khawchhak diar thim leh khawthlang diar thim hnuaiah khan kan ram chu Pathian chuan a bat lut dawn a, Pathian computer chu eh ka ti mai a, ah khawchhak diar kim leh khawthlang diar kim hi a ni dawn a ni. Chu ta tang chuan kan ram he thlalak dik taka chu hmel fel liah kildin a lo chhuak ang a ti a, tah chuan a lo chhuak dawn a ni tih hi eh ka thinlungah hian a fiah ve em em a, ka sawi leh thin a mi zingah a khawrinah te ka sawi a, ah kan hlau hlau kan tam bawk si a, chuvangin ah helai thu hi han zeh zawk kha ka duh deuh hlek a, chu chu ka han sawi lawk a ni a, helai UID aw Adar chungchangah keipawh Adar la ka ni a, hei an sawi dan te phei chuan Adar duh te chu Pathian ring lo tawp, Pathian kalbosan ang tlukin min ngai a ni a, amah chu min kalbosan reng reng lo Pathian hian Thlarau Thianghlim chuan min awmpui a, min la chen chilh reng a ni tih hi kan hre chiang em em a keimahni hianin an inhria a ni. Chuvangin helai pawh hian a zirtirna dik lo hi tam tak hi vai tawh chhawna inlahna hmang te hian an theh darh nasa thin a. Nichina ka sawi tawng deuh khan kan ram chungah kut bawr lian pui mai lo pha reng pup mai te pawh kha Congress ho chuan kan symbol a nia kut hi Bible a lo tla a, siak a sur bawk a, a ti a, kan tung hriak tur te nia an ti a. Anni symbol nen kha inang la zungchang pali a nei a, a chanchin tha pali te a ni tih chhinchhiahna a ni tih ka lo hre ta a ti na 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 a. An symbol ah khan an pawt lut lui tlat a tha zawng khanin. Chutiang chuan politics politician ho hian eh anmahni tlang hma tan an pai tawh chhuahna inlarna hi eh A hai nasa em em a, amaherawh chu amah hian a tlangau leh fatu a siam nen zet tih hi a sawi deuh zel a, a fatu zel bawk a, inthlan dawn apiang hian Paitawt chhawna inlanna hi kan Paitawt chhawna hi fatu leader a kan hmang hi a ni deuh ber mai a, engtin nge a rel, engtin nge a sawi tih hi kan rawn deuh zel a ni. Chuvangin Vawiini pawh thleng hian Paitawr chhawna'n helai hi engtin nge a sawi le, tun hun hi le tih hi kan la rawn a, a la fang chuan helaiah hian kha Congress Zoram chu hun aw Lalte hun thumna hun hnihnaah khan Zoram chu kum sarih chherh chhuangah in luh dawn vangin Mi tha pawh in hre lo ang a, mi tha lo pawh in hre lo ang a, a ti a, i thu dik pawh in hre tawh lo vang, a ti a. Chu chu rawkna leh kut dik lo nen a man dawn cheu a, kawt che tha ten ru kan ru lo ang a, su tha ten ru kan ru tawh ang, a ti a ni. Chu chu kut a lo lang ta ni chu Congress symbol maw? Rawkna leh kut dik lohna in a man dawn cheu a, eh, kawt tha ten ruk an ru lo ang a, su tha ten ruk an ru tawng tih kha a rawn sawi ta a, tah chuan. Chu chu Congress symbol a rawn lang ta a ni. Eh, khalai chanchin tha pali te tih chhinchhiahna kut bawr lianpui Bible chunga phar reng pu paka an symbol a ni lo va, Eh, an symbol chu hei a lo lanna ah chuan ngai ula hre rawh u, kum sarih that chhuan chhungah in duh in duh avangin mi eh mi tha pawh in hre lovang a, mi sual pawh in hre eh lovang, mi dik pawh in hre lovang a, mi dik lo pawh in hre lovang, puan tet sin in ruk an ru lovang a, eh kawr sut ha Ken ruk an ru ang. Rawkna leh kut dik lohna in a man dawn che u a ni e tiin a a ni e a han ti a. Zoram hi a nghing dul dul mai a. He thu ka han sawi zawh hian patling remtu ram ka neitu ang mai khan mipui chu mupui chu a luak ve chiam mai a a ti a. Helaiah hian Ram ka lemtu ram kang chanchin kha a rawn sawi a rawn sawi a rawn sawi chhunzawm leh a. Hei hi a phuah khawm rem thiam hi a harsa em em a, Pai Tochhawna inlahna hi. Helaiah hian ka han sawi duh taka chu rawkna leh kut dik lohna in a man dawn cheu a, kawtla tha ten ruk an ru lo ang a, su tha ten ruk an ru ang a rawn ti ta a, Congress symbol. Tunah hian kan ramah hian ah hei tunlaiah chuan ah case te a han chhui ta a, ih Thil kal tawh ei rukna khi ei te pawh mi thil ti thei pui pui te pawh zelah ka in nam lut ve tan chu ni ta mai a, a ruk ruk te su tha a Pathian ni a biakin a zahawm pui pui an chei thin a te khang te pawh kha kan lo bang reng reng lo a ni a, chuvangin a kan ram hi ruk ru te leh rawkna leh kut dik lo nen a man avanga kan rethei phah zia a kawtla tha leh zuk kawtla tha te ruk ruk te hi chu a nizanah kan boiler an lo ru daih a an lo ei daih lo mai a saw lai vengah saw te kan ti mai mai a heng te hi chu a ho tham lutuk. Heng su tho ruk ruk hi chu mipui chan ai a Zoram kalsiam ti thuan awp khawp hian ru a nia an ni ho hi chuan. Chuvangin hei tunah pawh ruak uai leh chikai uak chungchangah te a ti hian case te a kal mek a, a hei kan hre vek a, a Pel ten lo la lawk a, hetiang hianin kan khawsa a ni a. Chu chu rawkna leh kut dik lohna in min man vang a ni a. Chuvangin kan ram hi kan hawi kir a, Pathian lam kan hawi a nih loh chuan kan chan tura hi a chhe zawng hianin kan kal chho zel ang tih hi a hlauhawm em em a. Sima Lalpa lam kan hawi hi a hun tak zet zet hian ka hria a, ka ngaihtuah thin a, ah hei kan hmuh phak ah te pawh hian kohhran te pawh hianin hei kan khaw tin maiah hian ah VC te kan han thlang a, ah inkhawm taima a nih hi inkhawm mi hi VC ah chuan hman tur te kan han ti a, ah Amaherawh chu inkhawm mi kha kan danglam chuang lo reng reng ang phak tawkah chuan rorelna kan han sel pawh hian VC ah pawh hian a thenkhat te phei chuanin inkhawm mi chu thlan tawh lo mai tur a ni a, kohhran an ti hming chhe mai mai chen ti a, chuti khawp chuanin a kan phak tawkah chuan rawkna leh kut dik lohna, eirukna leh hlemhletna hemi hian zung a kai thuk em em a kan ramah hian kan mipui rilru hi a chhe nasa tawh lutuk a, chuvangin Pathian lam kan hawi hi a hun tak zet zet hian ka hria a, chungte chu ka han sawi duh a, chuvangin tunah hian. He lai hian vat pa neitu khan a a sinlung ber ka ni a, ka eng hi ni in a rawn thlak dawn a, a a ti a, chu chu ni ni in a rawn thlak dawn eh han tih hian ni tuna ni ni symbol a ni hlei nem Pu Lalduama symbol hi tih ten eh kan sawi thin a. Amaherawhchu a he lai khan a lal ho hun thumna lal banah khan a ti hian sawi a, kan ramah chuan ni lo chhuak ta ut mai a, kan ram chu lawmin a awm a, chuan A Sapa ten par an tan a nuai hian a tum phit te kan ribbon nei chhun te ka lal ho an tawp a, a democracy a kal awm khan lal ho kha ta khan tum phit te kha a mau tum phit te kha kan kan rimawi te chawl ni mai a khangah chuanin chuvei kha kha hun tha hun lawmawm Ni chhuak han tih chu hun tha zawk lo inher chhuak tihna hian tihna a ni a. Hei zanah chuan eh damlo te pawh hi a zual an tia a kan an lengkhawm tak tak a, chuan zanah zing lamah chuan khua a lo var a, a zia zang te ve A, hei khaw tukin chu nimin a nizan lam ai chuan a harh deuh a meng pawh te khan ti leh thin a ni. Chuvai zan chu zan hun chu eh ruk ru te leh chet tlatna hun a ni a. Khaw taka kawm lai tak chuan varparh neitu khan a chunung ber ka ni a, keng hi ni a rawn thlak dawn a ni en rawh a ti a, ni a lo chhuak eng ruih mai a ni turin mihlim ho chu eng chu la mup mup mai a, kan ram chu van lam nei a kal a, sawn mai cham pawh kan nei ta hle a, chutih lai tak chuan varparh neitu chuan ka bu zingah bu lem a tam ta Zoram ding rawh a ti a, kan ding ta thup mai a. Kan kalna kawng eng ruih tha thimin a luah ta. Varpa neitu chuan Zoram neitu te u in hmel kha in en teh u a ti a. Ka han en chuan khaw hawi ngam lova mai mitchhing kan lo tam em em mai a, kan meng ngam lova. Khati kha in ni a, in kalna ka hnawhpui ta a ni a ti a. Kan ram chu lungngaiin kan kan buai ta a, kan duhdan a dang leh. Ta a, kan mihlim zinga kan chuan bawt ho chu kan thu a rual ta lo va, vat pa nei chu chuan bu tak ni lo ta san rawh u a ti loh lo a, a ti a ti hian a han sawi ta hi vat pat arsi thei a kan han in en a, kan han in en chuan khawi ngam lo mai ni si kan lo tam em em mai a a ti a, ti khai ni a keimah min en lo va kalna kawng kha ka nawhpui ta a ni tiin hei ti hian a sawi ta a. Chuvangin mnf tan hian han chawt chhuahna tur kawng a piah lampang a te hian siam mah ila a awm tawh lo reng reng. Chuvangin i tuna sawrkhar thar hian engchen nge a awng chu duhawm a kaihhruai hian an ni hian Pathian duhzawnga an en a, Pathian chung lam an en a nih chuan an lal kum engemaw zah hi chu hei kan ramah khua thim a lo thleng dawn kan ti hi mi hi a lo thlen hma loh hi chuan hun tha tak hian ro hian rel mai ang tih hi ka ring a, helaiah hian kan hmaah hian paitawh chhawna hian chhim atang sawn thim a lo kal a, hmar atang thim a lo kal leh bawk a, a inrin chu kan ram chu thim leh ta mup mai a, tah chuan a lo eng leh ta a, kan ram laiah hian mi pali hmel fel em em mai hi an lo chhuak a, an chalah chuan a chuang a a ti a, tah chuan rual takin an van an then a, mi pali dang an lo chhuak leh a, an chalah chuan chhunlai thuneitu tih chhinchhiahna a chuang a, chuan rual takin an van an then a, an au rual a. A, tah chuan mi pal dang an lo chhuak leh a, tlai lam thu neitu tih chhinchhiahna an chal ah chuang a ti a. Tah chuanin rual takin an ban an phen a, mi pal ding an lo chhuak leh a, zan lam thu neitu tih chhinchhiahna an chal ah chuang a, a ti a. A, zing, chhun, tlai, zan. Chumi a thuneitu kha an ni ta nih chu. Khami kha an lo chhuak a, tah chuanin an zavai mai chuan Zoram kiri hriat ngei ngei tur hian ring tak mai hian an au a, Zoramah hian hmun kan la nei ve dawn a, kan nihna ang tak hian ro kan rel dawn a ni an ti a, an thawk ta thulh thulh mai a. Mihring aiawh a lo ding a ni tih ka hre ta a, tah chuan van chhum zingah khian thlawk lut ta a, a ti a. Chu chu Zoram hlawhtlin huna roreltu turte a zing, chhun, zan, tlai, zan a mi kha hun zawh hun zawng zawng an kan nihna ang tak hian ro kan rel dawn an ti a, an chalah khan chhinchhiahna kha a chuang kulh vek a ni. Chuvangin E, kan ram chuan chu chu Zoram thar kan tih hun tur chu a ni turah ka ngai a, chu chu hei thim ho thleng dawn an ti a, tuna a Zoram pum ah mihlim ho ten thim kan au nasa a, a ram tlanga ho pawhin hemi hun lo thleng tura chu a hun a rorel tur tur kha a rawn sawi ta nghal a nih hi a ka ti mai a, chu chu a hun a lo thleng anga A kan sawi tawng khan zawng nei chu chu dai dik tho zel a lo chhuah hun ang ho chuan hriat thiam a harsa a, chuvangin zaninah hian a helaiah mnf hunah chuan engti hian nge khawpui rinawm tak chu nawhchi zuara lo chan tak mai le, rorel felna khat nu a nih vei nen amah chuan felna a awm thin a, a tunah chuan Tualthattu te an lo awm ta khi a, i tangka rua chu ek chhia a lo chang ta, uaiin a ngaihthlumna chu tui nena pawlh a lo ni ta a, i mi lian te chu thamna leh helh rukru te thian an lo ni zo ta a, hel hmang te leh rukru te thian an lo zo ta a ti ang khan mnf kha. hun hi a rawn a rawn eng lo ta a. Chuvangin eh Pathianin an hun hi a tawp a, tunah hi chuan hei pai tawh chhawnei lana atang an tir hi chuan a a eng leh tur awm hi chu a vang tawh khawp chiang ka hria ka ka zir ka zir a ve a, a keimah khuan tak tia in kan ngha kan khaw chang hian kan keng leh zawk thin a. Chuvangin zaninah pawh hian hei hi kal tawh a ni a, a kal lo a kha, a lo la awm lo a kha chu a ziakah hian lang mahse a sawi theih lo reng reng a, zawl nei thu chu thil awm lo kha an ti thihna kha kan sawi mai a ni a, kan rah dik hma lo chuan a sawi theih lo va. Chuvangin zaninah pawh hian thalai thu te kha a han sawi duh a. Aw. Lawmawm lutuk e. Aw, lawmawm lutuk e ni e.